tuna kan hmu lai hi Puerto Grande prison ania Mexico rama jail ven himna sat ber ani he jela hian gar chan tami mawang hian mi hriat a hlo pha bawk jail tang pakhat jela mi pahnih duty angan nia he tianga jail tang an vena chan chu Mexico ram hi crime lama a hluarem wangani then khat chu drug dealer kan ti tak tak te khan nia a then gang hruai to lian tak tak te ani hlom bawk heng ho hi tang satlianga en thei ani lowa a chan chu thui hruai tam tak nung zui tu thahnem tak le ral thuam thlengin an nei hrolem em maya heng awang hian engtik lai poin helai hmun hian be tok thei reng ani he jer hung na bang hi thua nia hung ania helai hmun hrim hrim hi uluk taka duan ania tawar te tin gate le ludona po checkpoint hi om thak bok military base nen ainan lai tamani helai hmuna hian El Chapo Mexico rama drug lalpa thil thei le hlo om tak mai lar tak mai kha atang vea Sinaloa cartel leader ania he pol hi khopel drug gang hlo om ber pol ania kumsang khazakwa songko pathuma khan Mexico thunei tu sangin ave char nuwa avoi khatna tan manania amai ro chu jela tana wang hian aro re na chu dalani pha chuang lowani thamna mangin guards tam tak le officer te nuai tam tak pein a tham thina adu dan danin aum thawani zule sa adu chutin reng chu meichia thlengin anda sakvek zela achangin anupuite le a meite po ama tlo hi an phal sak thinani helai hmuna tlang nil taka El Chapo om theina chan chu hepa Demaso Lopez hi nia Demaso hi deputy chief of security he jail Puerto Grande a hian ania El Chapo hian kongtin rengin hepa hi apui baka lo tam tham taka pe bokani he anin zomna thuk taka wang hian thian thatak anoni phatani chuwang chuan he jail chunga hian El Chapo hi adu dan danin om thei phani El Chapo tan chuan jelatan hi in hren be na thunei na ti top le chetla theilawa in siam na ni lovin drug tol ruk na kong dang siam tu pakhat ani ta dai zo kani he jail chunga tang hian drug trafficking engkim arel theita jail thawa El Chapo le hoten arwa manna anei chu jail tanga drug thon chuania ama sabera chuan engineer tunnel anverna endik turin El Chapo hian a roya architect le lever lama mithiam bik te heroi chunjom lein lever chu antum trantani he tanelina a target masak ber chu USA nia El Chapo le apol Sinaloa cartel te hian tuna chuan drug manga sumdon nan boruak atang te longmang te le ruah man dang mamo tolovin he lever atang hian an sumdon na huang chu zau antum trantani Ahma sabera chuan dollar makta duai zahni man hu zet mai thlatina tol turin ruah mannan siam ta heta tang hian han ngai tu tele El Chapo hian jela tan ma ain atan hnuwa hian lalna thunei na le hausakna nei pungna sain thila ti thei hle zok don ani ti hi Mexico ram hian El Chapo teang drug dealer lian ho hi US nena khuak khir theina alo pe photo thina hei hi El Chapo po hian chiat pui ve thei ania hetiang thila El Chapo alo man pal awai ani chuan tuna atana ya le tam taka he ven himna na sa zo US jela dalu ani lawang ti soi thei lawa US in chetaron lani vai chuan in thamna in bumna thil reng reng Mexico ramang hian ol samdon lo le maya chuwang tak chuan El Chapo po hian Puerto Grande tanga phim khur taka chetla katum tlat maya kumsang ni pakhat lo her chuak ta Mexican Supreme Court chuan dan tharon duang chuakin ramdanga tlanchhuah te pho sarkar kota hlan theina dan aron duang chuak ta chu dana hriat ve le a chuan El Chapo chuan tlanchhuah dan kong chu tap tran ta ni ama sabera chuan thamna pek Demaso bula tlanchhuah adu thu a hrilta Demaso po chuan pui ain huam reng thu lo hril bok January ni som pakua
sangni pakhat he nia hian el chapo chuan tlanchhuah na tur ruah manna siamin demaso po chu heminia hian guards che da tlem turin atita ni amai ro chu ruah manna dang siam le zokin demaso chuan guards ada tlem lawang ti le el chapo ta na section ami thoktu pakhat thamna chu pein sumi mangtang kaya chhuah chu antum ta zoka chu worker hming chu chito ni el chapo chuan demaso mangto lovin chu pa chu mangtang kai ta zoka akat nor chunga luwa jail ponai nor chhuah tirani he pa mandu na chan chu he jail na thok satlia ve mai ani wangani ni som pakwa January sangni pakhatania hemini hi el chapo tlanchhuah na tura nirwa manchu ni chito chuan el chapo tana sel chu ron hongin apuan le thuam hno suk tura khonna norlir akar chu anor lutani el chapo chu da lutin thuam hno chu na khu tha chito chuan nor chuakin guards omna an tongri a hriat chuan an kalsan hun ngakin an kalson hnuah anor zela hetianga anga chung hian dinpui thei reng ni heklo le a kalsan hlana katin abang an suvel chu el chapo tan chuan ngaihnawm taka om a har nge yang le engtin tinamoni chuan jail pon chu an thlengta el chapo hi alo phim khur thiamin aruah manna alo siam thiam khop mai jail pon a thlen hian kar pakhatin lo ngakin chu kar chhunga chuan rang takin a lut ngala chu kar khaltu po chu tu dang ni lovin guards midang tu maina an rin hnel lo tur ania tichuan ain khal chuak ta ni tichuan mun hlatak chu panin an tlanta hun akal do hnuah chuan federal police chuan el chapo atlan chuak ti an hreta chak maya heng police ho hi local police ang maya thamchi ani velawa amai ro chu an tan khuwa chu atlai man hretani el chapo hian ruah manna alo siam thiam le khop maya police in jail chevel aron zon lai hian police motor atanga private car in sonin chumi mang chuan helicopterina an lo ngana chu an va pantani chuta tang chuan helicopterin mun randaya an thlok tani ti chuan police motora bok chuang lein ama an chui theilo na turin mun hlataka an kaltani el chapo police in an hnai tumber chu Mexico City a dai khani towa el chapo po lungai man le maya amai ro chu driver chuan el chapo hena chuan police ho chu ama veng him tur ani thualo hril ol sam et mai ni thamna la police ho chuan el chapo chu mun hima thlen ma chu a chuana kar chu an veng ta tlak maya chuta chin chu kumsom pali lai mai zalen takina omle ta he awmbo chunga hian him takle ven himna thataka ina saka chuan a cheng ta tlak maya he kumsom pali zalen taka om chung hian cocaine manga asum do na chu na sa takina thanga kumtin US dollar billion chuang fe US lama atol ta fo rengani Mexico rama opchin po a huang chu azau so talle maya tu manan tlukrual lovin apol chu khovela drugstore rupolian ber aloni tani hetiang din huna adin theinan hian tharum tholo ni bi khaulowa Mexico marlama khopui pakhat chu drugstore nana manga he khopui hi American border bula omania tichuan he smuggling awang hian pol dang nek chhuah chutumin ruah manna siama he ruah manna hian in dawarot chuak tani pol dang chu noi chimitin malam area chu anthu noi anda tani tichuan Mexico tanga America rama drugstore lu chu anthu noya awm vek baka polian ber anoni theitani American le Mexico thunei tu te chuan man nge an du ta ma po na satakin an le tanta Mexican intelligence te chuan America thopuin man lak nama sabera chuan el chapo chen pui anu pui le fa te ama hnai tu a thui hruai te chu an chui rutani ti chuan el chapo chu Colombian intelligence mangin an chui zui ta char chat maya he pa hi el chapo nen hruai thleng thei tu ania he pa hi sinalowa gang mun puya omania February ni som pasari sangni som palia chuan
Mexican Special Force le DEA agents te chuan El Chapo umna in chu an hual ta kongka chu lu an han tuma heti lai hian El Chapo hi a khoma mu hi la El Chapo nau te chuan chu Special Force local te chu hrilin El Chapo chuan kongkhar El Chapo chuan kongkhar hon tuma an be chu lo ngai thlain mun him lama kal turin akal san ta nga la hetinga Special Force in na sataka kongkhar ti chiran tum na chan hi kongkhar chu uluk taka siamania chu mai ba ka ven himna thatak manga thuamani bok ti chuan kongkhar chun hong theita an han hon meu chuan khua chu alo tlai zo to El Chapo chu chuina chuan alo om to lova a thui hruai te po anom to lo bok room tin te chu ina mun kel khor berte handap wal po chuan an mu zo lova hetinga Special Force an local thut po chi ai le boy mi lova an tlanchhuah theina chan chu El Chapo le ho te hi smuggling a chau lo po an lo professional khop maya an ina reng reng hian hetiang rig room thila tlanchhuah na tur hian leiver an lo siam vek maya chu leiver chu police le midangin an mu mai theilo le mun him thlengin an ver vek maya hian chen na me ka tanel po hi electronic manga controlin bathroom anda ti chuan bathtub hnuai ver lein mun him tak thlengin lei chu ain ver ta ni an tlanchhuah dawna po hian El Chapo nu puite anaute ho le ai rong bol tu te thlengin mun him taka an thlen thei pha ta ni ti chuan he mun atang hian tu ma hriat lo turin mun him lam chuan pan ta mezatlin khuwa tuipui kama an kal ta ni he khupui hian khwal zina hi em ema ma se El Chapo hian thil hriat lo lian taka neya chu thil chu atom rukna chu mai ba ka anin biak po na le a phone thleng chuan an hek sak ti hi ni El Chapo atlan bo tanga ninga na February ni somni pahni kumsang ni sompali a chuan mezatlin khopui hotel pakhat Miramar hotel atang chuan Mexican thunei tu tele American agency te chuan aruma olsam takin anwaman ta ni ti chuan El Chapo chu aboi ni na tan man alo ni le ta ni ti chuan Altaplano jail lama chuan da lu turin hruai ni ta he jail hi Mexico rama jail heaven himna sang berle ahung na po thaberania Puerto Grande kha jail ven himna sang bertin kan lo soi to a ma se El Chapo an man masak hun lai kumsang kha zakwa somko pathum vela mi to nia tuna anda na Altiplano ero hi chu El Chapo tan masak hun lai sak tran chau kha nia he jail hi ven himna po sang khop mai military base ang dewa en kolonia guards an ruam man le aral thuam po changtlung takani he jail hi watchtower sang takmain a hual vek maya he tower pakhat vil tur hian guards chilai keng hi mi pahnia tanga pathum velte an duty reng thina a hung na po hi thirling nei net thua thuma thua ania a hung na bang cha zong ringot po hi metarli la ania Ponama chang le jail changa be an to kani poin sipai thabik an duty ringa tin helai mun hi thlona thlo theilo na no flying zone ania he mun chunga shim hian mobile network in biak pona tur omlo bok tang veng tu te shim po hi uluk taka thanan nia thamna le thil dang laka him tur te thanan ni El Chapo he jela alolu ma hian tu main tlanchhuah anatum ngai lova El Chapo ro jail aluni tang hian tlanchhuah tumin ruam manna asiam ngala mobile phone in tu ma abiak theilova abiak thei om chhun chu ama tlo tu a lawyer Scar Lopez le anupui pathumna Emma Carnel te chi ani Emma Carnel nen hian kumsang ni pasaria in nein El Chapo ai hian kumsom thum pahni lai na no pangzo kani El Chapo hian biak duaneya chungte chu afapa pali gengli darte hania ma se ama anman le hnuah hian thuneina hanei to lovani adang le chu akut dinglam ang hi ala ngai Demaso Lopez khania he pa hi kan soita kang khan Deputy Chief of Security Puerto Grande hani khania
el chabona sa taka puitu khani dema so hi kumsang ni pakhata khan el chapo tlanchhuah na mo phur tu po ania wangin ban ania aban hnuah hian anaute honen el chapo pol hi zomin promotion po a hmusang khop mai el chapo po hian akut dinglam ang hialin angai ni el chapo manani hnuah po hian an pol hruai tu le enkol tu berania tichuan el chapo le demo sofa te pali nen chuan anupui emai mang chuan anin bepop ta zela tlanchhuah dan ruah manna chu an siam ta ni dema so hi hetiang zel ven himna thatak neya thok alo ni to wang hian zel chung in rel bolna po a hre chiangin atang kai phat le maya tichuan an ruah manna chuan leiber bok rot lein chu leiber chu el chapo ta na se le mun him thleng ver turania ma se engtin nge chu zel chunga el chapo sel chu an va po thei ta kang le zel chunga tangin lai thei ani bok si lawa dema so lain he zela tan reng hi a thaloti a hra chiang em ema arang theyang bera tlanchhuah adu bok sia a hun tam ber a sel chunga mangin nikhata darkar khat chau chhuah an phal ve tong bok sia GPS tracker mangin an vil renga chu mai ba ka darkar somni pali tal tok mai chu CCTV camera manga vil renga ni bok ain bolna tur an pindan sawar kho chin chi achu an vil lo om chhun hani maya tichuan ma chu an lak char chan hnuah chuan atana zel bulvela chuan ram emo in an lei tanna tur lei chu an ril ruk ta ni amai ro chu thil boi thlang te oma he mun hi lo nei tu taram enkol lai ni in chung chuan he zel hi a hual vela tichuan an wa nei siamin chu hmuna tanga kem khatle achan ve vel hla chuan in ruak building sakzo lo nei tu te man turata na arel chu an lei ta ni chu hmuna tang chuan el chapo ta na sel chu walai pon tum don ani el chapo sel hi kan soita kang khan CCTV camera vil tatania asawa room te takte kem khatle chan ve hla chung lam atanga chet lami alawa walai po chu thil har tak turania an walai poiro chuan lotlina ro pui tak ani nge yang le chu sawa room hretur chuan el chapo chuan ngaidan thatak mai yangai to chuaka chu a GPS ama an chui theina chu heka chumi manga chu mun ron thria chu nia amai ro chu thil chu hezel chunga hian thil thei ani lawa a chan chu altiplano jel hi ven hina thatak le enkol namu mal tak nei hania wangin thil har sa tak turani tichuan ngai tuna dang sengin chu thil chu anupuin GPS sanapa ngai angalang ron pe kania he thil hi thil thatak mai nia a chan chu anupui hian voi tam tak lo toin checkpoint voi tam tak apal tlang thin wangani chu ro manna wang chuan anupui chuan GPS sana chu aron kenglu ta asawa ruma chuan dain el chapo sel chu olsam takin GPS mang chuan aron lai po thei to don ani tuna chuan leiber chu tran ani don ta an building le tang chuan lai tranin an thok ngor hle maya tha po sen chu angai na sanik maya mi soma tanga som panin cholwa lei verna an kalpu yangaya hetianga man mo taka cholwa an thona chan chu el chapo hi America rama an hruai man an hlawa tin el chapo po hian chu hlawin alo nor ve reng bokani leiber chu metal soma thuka lain boruak pipe eng le ventilation ringot po sang chuang fe he leibera hian man ania chu tianga thatha lawa an lai char chan hnuah chuan jun sang ni som panga chuan el chapo chu leiber chu pe alo ni ta el chapo chuan arang theyang bera tlanchhuah du wangin July nili sang ni som panga chu atlanchhuah ni turin an ruat ta ni he ni athan kherna chan chu July nili hi American Independence ania hemini a hian American hauti boy du wangani el chapo chuan an independence nia lekha thona atlanchhuah thu hril atumani vanduai thak takina hote chuan tanela na
tho ngai an la nei thuan ran rilta tlanchhuah tuma tanga kar khat July ni som pakhat sang ni som panga chuan tlanchhuah atum chu ason le ta zoka hemizana hian tableta comedy film enin aring takina da avei kual bok ti chuan asowa room CCTV camera ina alak lo china chuan lut phein atlan chuak ta anupuya unaw pa chuan lo ngakin tanela chuan kartin anin nor phei ta tanel top chu wa thlengin bike rang taka in phurin an tlan ta ni thlasom pariat zet zela tan le hnuwa chuan atlan chuak le tamai ani guards ta chuan minute somni zet el chapo an hmu to lo wangin aruma chuan an valu ta asowa ruma aum ringin an va en le ta ni chuta an thilba hmu chu el chapo atlan chuak ti ni ti chuan emergency alert metin el chapo tlanchhuah thu chu anin hril dar ta ni amai ro chu hun chu lo kal hret to bok nen an hriat chhuah me hi chuan thui fe lo tlan to in truck chhunga lutin dar kar ni tlanin sanjuan khop ui an valu ta ni he khuwa hi karate zo area omania chuta tang chuan a private jetin akal ta ni he a private jeta a pilot po hi amirin berta zinga mi nia he hmuna chhuah san dona hian film khur takin nu chui zui theimi lo turin a thlok chuaka private jet pahnia thlokin pakhat chu el chapo chuan na hania adang le chu midang lak pe na tora anti ania munhim berangai sinalowa tlanga daskaya ti chu panan tumta ni el chapo tlan chuak hi Mexico sarkar tan chuan zanana satakania a chan chu kum khatliam ta khan el chapo an man tho hi khovel hriata puangin drugs an dona konga mason na aneina satzia an tlanga puina nia el chapo chu munhim taka omin heya omna in hi chui chua harsa takania ti chuan el chapo le anaute chu mun thana meeting an nei ta fo maya he an meeting nei na mun hi Los Mochesa ania el chapo in tho ni in an headquarter ani ngal bok Sinaloa state omania Mexican intelligence ta chuan American intelligence te puinain an chui zui renga he an meeting na mun po hi olsam taka chui chua mai theiani he an meeting nei lai hian American le Mexican intelligence ta chuan anum na chu chui chuakin signal mumal taka in pein an vil zui ta ni ti chuan kar pathum lo tlanin el chapo chu chui an tumta chu kara chuan muzo lo ma se in chunga chuan el chapo o chu hriain man an tumta el chapo tlanchhuah tanga tharukna January ni riat sang ni som paruka chuan special force te chuan DEA agent te puinain an lu chhuah ta ni tam takka pin thima sela el chapo chu an muzo le tatlat lova el chapo chu tanela tanga tlanchhuakin assistant nen chuan an local bo le man de maya tanela tanga an tlan bo ti an hriat ve le a chula area chau hual lovin chu ina tanga kilometer libial chu an hual ta ni checkpoint pakhat siamin uluk takin an vil ngala ti chuan el chapo kara alut tur chumanin altiplano jela chuan dalu ani le ta ni he zela po hian tlanchhuah dan zong lein anaute ho chuan lak chhuah tumin lei pon lai tran le ta amai ro chu ama aya ven himna sang zoka ven nein vil zui ani tareng maya Mexican sarkar chuan America zela khung turin thutluk na siam ta ti chuan ko thutluk na October sang hi som baroka chuan America ramada tur chuan kum khata postpone arel ta ma se el chapo te inrin ma kum sang hi som pasari January tha chuan asela sipaile gas lutin helicopter phor torin an la chuak ta ti chuan chumi hnuwa chuan thlona phor torin thuan ti thlula ta ni chu thlona chu New York a tumin el chapo chu chhuk puyan tumta el chapo chuna ngai na chu hrelo hle maya DEA agents pakhat chu zona zotin khonge ka om hatia DEA agents chuan New York a yom toe ati chuan el chapo chuan nungai takmel puin amit tui chu lo luang chuaka ti chuan US a chuan el chapo chu kota hruai le niin thu hre tu sang sang testimony le thudang tam taknen harei takan kot hnuwa
kumsang ni som phakua khan dam chunga lungin tan ba ka kumsom thum tan bel turin achung thu an rel thuta ni el chapo chuan zel ta na chuan ADXMO Florence Supermax te minga puwa he zel ta na hi Colorado nia USA zel enkol na khongle khau tak mai ven himna ulukna munani el chapo chuan ni khata darkar somni pathuma sela hun mangin darkar khachua phal sakania tuna chuan Colorado a hian ahuna mang me kani